self motor fit zowa fit dana kha chu apel ta ha ganon tilang do rizoi to a te me katarang khana hriat thei me nga battery fita kan self sinang arriva to ni ma chuan video ko la lo chu zia lo ta me thruai sei tong khan battery lo lut tuk thruai zo trok ang vel khan om ta tu na chuan thruai ba ton khatiang anga kan lir thei alo omani chuan masapera chuan battery wang ani thei thowan amaro chu battery kha tha em a change yem battery kha a chak change yem ti kha kan chian photanga battery a that wa chuan chuai tho si chuai chak si lo mo khatianga om chuan self motor ani thei ti kha seta ila chu video karon siam chan do poni a chuan hay R15 V3 thì làm này chắc bạc mà rằng khóc mấy khỏi bôi hạt lắm nghĩa là self relay ông này là self relay hay là self relay ông ta self relay hi thì relay ông này cần siết đua cần dùng đua insurance dần đàn ở sắm thì ông biết ta hi positive line làm bằng này hi outline làm bằng này ta positive line họ cần suy khang khami han positive line trong khán relay hiện dục kal hal do mấy thiên ni chumo chuan hei hi self line khan ta positive line khan chuan ami anga radiator fan relay te signal light relay kan tiang te mo khatiang ho ka chu ami nung seat nu ya hian a om nu ya hian khatiang te kha siat lo ve thei lu tu ka khatiang te kha nghe kan lo siat phanga he video an te chuan ki kan siat bel pha le don ni mo pa kan siat duang te kan lo soi se lo ila comments lama te sector cable thak te hi R15 V3 te buai thak vel tu ka R15 machine chu tanki down angai ni mo air filter tha to pon empty tanki hi pel tha ka ngai R15 V3 phe chu ti hian anung pa hian slow running a cha si a thei lo re ni mo tanki down tanki lak thak pho angai hemi zone vela hian total body om ta hemi enge chasi sukha hian dal hemi chu I think it won't like to petrol line connect on sea lower petrol tel line unknown liar slaughtering and just at he look put me like to I will talk he diverting come me on 5 V3 to I antenna not timing chain talk I don't tempt and don't let tension or junk in the tension or nadia I had it's up many I said detail only low as a boy talk on it ti zung va thei lo an cover phel ling po hian thol pha em chung lo hemi radiator coolant hose pipe here han chep vani ma sei thong khan lo sei le lo ka nga thruai chak lo thruai nung chok ang te ka tinga om dia kang thik kha chu han lir thei te masabera chuan an check masaber tu chu kan battery man lai kha a chak thaim mo an battery man lai kha chak thaim ti kha kan chian photanga battery man lai lo that lo chu battery thla khan a thawa thei thoni chawa thei ve kani an battery man lai kha a thata a thuai tu si chuan self motor chak lo bal tu carbon zal to ina achunga lo ti bal lu tu
vang kha ani theih a chuan self a battery thavek sia he relay ni ta kan self a reflect lek khatiang te om kha chuan nge pakhata chuan ke experience jal ni karon soi battery pots carbon na satlu tuk wang te khati 25 phot anga chu da la reflect chuan hey positive line ni ta hian relay a hian lut ve ta hi hol direct dan te kha om ta relay te lo hol direct dan te kha ati hmanga han ti phot te kha tha chu ta ala thoi te si box lo chuan self motor carbon chia te ani thei ni self ta chinang